vô in chu kong si ran thil zorbel street food kha kai chak deuh thata boite nen tlai lampanga ei turin kan chhuak dawna hei kan kal mek ani hello le bye bye hello le ka thil ei chak na takte kha ho in chuan lo in hong lo ba momo le pani puri kan ei thung dawn ani momo kan ei a boite hian a du ve se la pangin a kawr thlel hi ka ei tir ve a ei lo top aya kan tia momo le pani puri kan ei rimut ani an momo siam po hi a tui reuh lutuk a rinai tak chuanin kan ei tui phian tho ve momo kan ei zawa pani puri ei turin kan phei le a hei pani puri zawr tu pa hian mi hi a in ti hmel hriat tupa boite pawh a lawm turin thil ken tur te kha lo pe hnala lo chhawn chhei vel a nuam a ti ve lutuk kan ei ngan zar zar ani aw a zuar tu pa hian mi hi a subscribe ve nge emaw chuanin e menu te khi ti lang ro a ti ve nge kan tih lan sak ve zuai ani kha